Oi, President sipai. Mizoram pum huap group zai tih siak an buatsaih a hei ramthar zai te pakhat na an ni a tunah hian zan dar 11 vel a ni a kan lo muak a a ropui khawp mai. Kohhran hruaitu te GKP member ten an lo hmuak a ni. Member panga an ni a. Kohhran mipuiin kan lo hmuak a ni. Enge kan group champion kan nih chungchang ang enge sawi tui nei. E ka lo rin lawk ve deuh dan mai mai nia. A ni hrim hrim maw? Aw zanah hian TV a an en bakah hian earphone hian ka ngaithla nawn leh zia maw? Sial tawp aw an number one tawp in a danglam bik a a danglam bik. Chuvangin i kan nu hnenah pawh ka sawi thin a pakhatna an nih loh chuan pahnihna tal an nei ka ti thin a maw? Chu chu Ka sawi sual lo anih chu. Hei a chhan chu TV ah bak earphone in ka ngaithla nawn leh vek zel an zai hi. He musician turu TP an a comment tha khawp mai. Chantluangi pakhatna in ni tih i hriat khan enge i rilru a lo awm hmasa ber? Ka rilru ah khanin thil dang vak lo lo chuan a mak kha ka ti lutuk a, midang kha an zai thiam bawk chuan pakhatna kan nih kan inbeih ka inbeihsei lo hrim hrim a, nizan kan zai dan te zanin kan zai te vang te pawh khanin ka inbeihsei lo a, a mak ka ti. A nih leh consolation prize an han puang char char a, consolation prize dawng lo zinga in tel khan top thria in lang tih kha a chiang ta, pakhatna in nih i ring em? Ka la inring chang lo a, a tak tak ania ka la inring chang lo mahse consolation prize kan lak loh khan top three kan lang tih ka hriat a, ehe ka ti nghal a chuan. Keimah hi ka mittui hi a rawn parawl nghal tawp. Pakhatna kan ni emaw ni lo emaw ka chhia kan lang tawh hrim hrim kha hei ka lawm tawh lutuk tho a ni chu. He ka tia ka mittui tla tawp a chu a ropui e. Mawi mawi pakhatna i ni in nih tih in hriat khan enge rilru a lo awm. A tirah kha chuan ka ngaihtuahna kha a thleng vek a a awi lo lutuk kha kan inrin loh em avang khan Pathian remruat hian kan i awm in pawh Aw a nih leh pathum chauh in awm tawh khan pakhatna nih i inring em? Aw pathum chauh kan awm tawh kha chuan E a le a lawmawm e. Le pianpui. Pakhatna nih in ni tih an puan khan enge i rilru a lo awm? Pathian ropui zia kha keimahni Pathian min tiam theih zia kha i a rawn lang chiang zia zia Aw a nih chu. Marinpui enge zawhna ngai chiah? Ka beisei lo lutuk a beisei lo piah lam deuh nasa deuh hi chu keimah hi ka chuanin hah kha ka lo inti lo ve lutuk a hei thusam chu kan zai thei lo a Pathian ka ropui zia a rawn tar lovin ka hria ka lawm lutuk a hei ka beisei lo lutuk mahse ka lawm. Makimi i zawn a ngai chiah. A chhan loh ang daih khanin a tir atang khanin hei tawngtai hnan hianin zanin tlai vek khan ka nu kha ka lu chungah kut tlahin ka tawngtai tir a, thil ka tawngtai hrim hrim ah khan pakhatna bak hi Pathian hi ka dil lo hrim hrim a nih chu pakhatna nih hi kan tum tawp a mahse zanin ah khanin kan beisei ang lo deuh a tia a rawn awm chho deuh hlek kha a awm a nih chu khatah khanin engati nge le aw tih khanin keimah kha hei Pathian rin tel rawk rawk na kha ka nei nih chu chu pakhat na nih tum lutuk a ka lo tel vang khan mahse kan dilna kha pakhat na nih kan duh a mahse ah kan eng nge kan lo ni lo nih pawn ih sawm thiam turin tih kha kan sawi tel ve thin tho avang khan khami zawk kan duh loh zawk kha kan chak tur avang khan tlem chuan ka ngai hman a erawh chu pathum a awm chiah ah kha chuanin mak kha kan ti dawn tawh keimahni khan pathumna an kual kha chuanin pakhatna kan nih chu ka ring ve deuh tawh tho khami lai ah chuan. Marinpui pathum chauhin awm boruak kha. Tah kha chuan kei pawh ka rilru kha chuan he area pathum kan nia pakhat theuh unit khat theuh kha kan tling tawh a, ani chuan ka tia pakhat na a ka han in hei ka han in ngaihruat dawn khan ke midang ho kha an zai thiam ve tho bawk sia midang kha an thiam ve tho bawk sia kan nih kha chu ka ring phel lo mahse mi ngei la chu ka duh thusam ania kan tawngtai na te pawh khan a ka lawm a ti tawp mai. Pianpui. Keimah pawh aw ring si mahse beisei ngam si lo ah khan A tawp nan pakhatna lawmzia hi sawm ni ta se engzat vel nge in in chan ang? Aw e lawm awm e kan lawmpui cheu aw le. Torania hriat an eng emaw han comment teh se pakhat. E hei ropui khawp mai Pathian malsawmna kan chang tak tak a ni e kan lawm khawp mai. Hei zanina Mizoram pumphua TKP Platinum Jubilee lawmna kal zela group zai intihsiakna ah Chanmai Pastor bial atangin Kan kohhran Unit TKP ten ai in awh a, tun thumah hian nangmahni lam in inbuatsaih pawh kan hria a ti tawp in chhuah a, tin kohhran ho pawhin tawngtaina in kan um zui reng a, theihtawp chhuahin thahnemngai takin kan tawngtai a, tha leh hun pawh inseng a. Tin, chhungkua lam te pawh intheihtawp chhuahin kan participant te an lo support a ni tih kan hria a. Kohhran ho tawngtai narah zaninah hian a takin kan hmu a, kan lawm hle mai a. Zaninah hian program bik em em chu awm lo mah sela, Kan lawmzia entirna tih hian Kohhran hruaitute leh member te a thei apiang helaiah hian kan lo kal khawm a, kan lo hmuak cheu a ni. Tih hian kan hun hman dan tur chu a nih mai ang a, keimah pawn a malin ka ti dawn lo va. TKP hruaitute hnen atangin emaw report tawi kan ngaithla ang a. A tirah chuan Pastor hi tawngtai nan hmang se kan han tih deuh zet a nia marawh chu kan vaiin lawmthu sawi tawngtai rual hun kha kan hmang dawn a ni. Eng pawh ni sela ti hian thil pakhat te kan ti ang a, keiman hei Ramthar Unit TKP Group zai pawl te. pakhatna ni kan lo lawmpui, kan lo chhuang cheuhin kan lo lawmpui em em cheu a ni. Kohhran Jubi Platinum Jubilee thlen kum te a ni a, thil chhinchhiah tlak tak niin kan hria a, Lalpan kan tawngtaina te a chhang a ni tih kan hriatin kan lawm hle a ni. Zaninah hian Isua Krista hi ropui ber rawh se. Zaninah hian Isua Krista hi ropui ber rawh se. Awle. Aw hei zainah hian hun rei hmanna hun kha a ni lo a, report han tih ah pawh khanin kan hla zir dan leh tih kha hretu vek te kha kan ni a, zainah hian kan sawi duh zawk takah chuanin hei kohhran ho te ih zingah te tlaiah te ah chhung inkhawmna te leh mimal te pawhin min tawngtai pui nasa a ni tih kan hria a, hei zanin thleng mai kan rin phak bakin helaiah Biakin kawtah te min lo hmuak a, kan lo awm tak zet a, TKP aiah khan lawmthu kan han sawi a, Zainah khan han intihsiak a, keini pawh kan beisei phak loh thil a ni a, zai rinai zai tha tak tak vek kha a ni a, ih Lalpan mal min sawm niin kan hria a, kan lawm hle mai. Chuan Kohhran hruaitute hla zir pawh hmun dangah zir loin biakinah te kan zir thin a, A min hrethiam a, min en liam a, min hrethiam thin a, kan la awm tak zet a ni tih kha kan sawi ni sela. Hei banah hian thingpui a ka kan buatsaih a, zela lo kal zawng zawng te chu kan vaiin kan chang vek dawn nia tih kha kan sawi a ni e, ka lawm e. A ropui kan ti lutuk a zanin ah hei Pathianin Nangmahni kal tla in tawngtaina te min hriat reng sak mai ni lovin min chhan sak a, in tawngtaina chhanna ah kan cheng a, lawmthu kan sawi a, kan lawm em em a, Kohhran nu leh pa te, GKP hruaitu te, Kohhran member hrang hrang te ih kan tana bang lova min tawngtai bakah ih nge thu tha tin reng a min fuihna avangin lawmthu kan rawn sawi a, tin Pathian sawi loh theih lo a nia, Pathian chungah kan lawm em em a, a chhan chu ih. Nge heh intihsiak kat lehkha kan hmuh khanin ka tawngtaina ah khanin ka thlen a, ih khata thu ka dawn ve chu in hotute thu a lo awi phawt rawh u tih leh hal thil lan aiin thu awina ih Lalpan a duh zawk tih kha a ni a, a pahnihin keimahni hal ral thil hlanin kan inpe a, Pathian leh kan hotute theih tawp a, enge an mit tlun lohna kan nei tho ang a, keimahni thu duh chang te pawh kan nei ang a, amaherawhchu an entawn tlak em em a. Ih, Pathian avanga thu kan awi ve na te Lalpan mal min sawm sakin kan hria a, tin, chumi thu awi thei tura fakna hrang hrang kan dawn kar a, Kohhran ten kan rilru kan thinlung ih eng emaw Pathian lam hawi tlat thei tura Thlarau Thianghlimna min tanpui thei tura intawngtaina avangin ah zan inah Lalpan kan thinlung duh zawng min ngaihthlak sakin min pe ni tih kan hria a, kan lawm em em a, ropui kan ti khawp mai tih kha aw khan sawi ni e. Awle, a lawmawm e hun kan ring tlang a, ah hei zaninah hian kan kohhran chhungkaw ho chu a tumah kan mut pawh ka ring chiah lo, TV hmaah kan lo awm a, consolation prize dawng tur an puan khan an ko ang chu tih kha kan hlau lutuk a, marawh chu ka in an lan tak loh ah kha chuan e kan han ti a. E khai in tin a TV lo en ho kha chuan ri ve khawp ka ni. A a thiam hlir in elna kha ni tawh si a, a zam awm ve duh khawp mai. Nangni channel entu te pawha kan nervous vek alawm. Marawh chu hei zanin ah kan Pathian hnenah lawmthu kan sawi mawlh mawlh tlang a, kan lawm avangin nge ni kan hnuk pawh lang, kan mittui pawh a tla ang Pathian ropuina vek ni rawh se. Awle tunah chuan. A lawmthu sawi tawngtai rualna kha hun kan hmang a, a tawpna helai tang hian ka lo siam ang.